Lem hmanga tuikhur siamna lai kha a ni a, hei ti hian ehh gypsy a din lai nena thlir nen chuan a inang lo deuh mai thei a, nimin ruah sur khanin a hnar lamah khian saberek a siam a, chumi saberek chuanin lung leh thing nawi vel a rawn len thla a, chumi a rawn len thlak chuanin. Gypsy kha a delh ta a, hei ti hian kawng hi a chiau vek mai a, hei tam tak tan chuanin tiangin a ti thei dawn ami tih kha thil awm ve thei tak mai a ni a, amaherawhchu hei kan han en chiang a, hei heti lai hi hei gypsy engloh vel kha a ni a, hei heng vel hi a ni a tichuan khi khi lai khianin eh. A hma lo lang MGNREGS hnuai atanga siam tuikhur tho te kha a ni a, hei ti hian eh gypsy a lem a bang ho te kha hei ti hian a la awm khawm a, tichuan kan sawi ang khanin tuikhur tuikhur a nih avangin a chhunga kawrawng a a chhung a chhunga kawrawn avangin lung te khatiangin a rawn delh khanin eh a delh chim ta vek mai a ni a. Ehh hei ti hian vawinia thawh tan ni ni 15 ah pawh hianin hei tui hi a la tam em em mai a ehh ti hi ti khian ti khian a fai chho rul mai a ni ehh saberek kha khawi lai tak atang khian nge a rawn insiam tan erawh chu lai tang chuan a lang thei lo a mahsela hei ti hianin kan hrethiam mai ang a tuihawk pangai ringawt. rawn luang kha a ni lem lo a, nimin ruah sur kha a sur rei a, a tam em em bawk a, chu chuanin hnawl te an len khawm a, khami len khawm khanin li a siam a, tichuan khang bawlhhlawh tling khawm lung te khang kha a tui dawl zo tawh si lo kha vawi leh khatah a rawn insah ta huk mai a ni a, hei ti hianin eh kan hmuh ang hian. Heti hian helaia jcb ih jcb in an laihna hnu a ni a helaiah hian gypsy lem kha a awm a heti hian kan hrethiam maiin kan ring deuh a heti hianin hei helai hi gypsy awmna kha a ni a uiawm hle mai a sum tam tak sen a ni a he gypsy hi ngopa luh dawn a kilometer hnih pawh tling mang lo ah a ni a tichuan hei helam hi Aizawl road a ni a tihianin ahh saberek kha a rawn tla thla ta saberek khanin tihian tawm vel te tihian thing hrang hrang kha a rawn len thla ta nuaih mai a ni a tichuan nimin khan thim ah khanin J C B in eh a va thawk a tichuan hetiang em em hian a chhe lem lo va amaherawhchu helaiah tui kawngpuiah a awm hnur avangin helai tui luan a siam a ngai a J C B khanin eh an lai pah khanin an khawng chhe lo thei lo va ah chumi ni vang chuan hei ti hianin gypsy lemma tuikhur an siam kha hetiang hian a lo awm ta a ni a a pawi hle mai a ni. Tichuan hei helamah hian eh leivung kha paih a ni bawk a. Hei ti hianin khu khung te khu a rawn len thlak tel an ni a khu thing bung awm rep rup ho te eh tikhuanin kan hriatthiam theih deuh kan ring a tichuan hei helaiah tak hianin eh kan sawi ang khan gypsy lem tuikhur kan siam awmna kha a ni a hei ti hianin uiawm hle mai a ni tihian tuihawk satliah mai a ni lo tih chu aw kan hrethiam ang a ah hmanah upa ten saberek an lo tih kha a ni ah chutiang ni lova tuihawk ringawt chu ni sela eh heng hi a chhiat a rinawm lem lo a eng anga tam pawh ni sela amaherawh chu thing bul te eh lung te hetiang lung lian tak tak te hetiang ang ho te khan rawn hnawl thla ta a ni a khang khanin a delh chhia a ni chu kan hmuh angin khung te khu eh thing te khu a lian em em mai a khu. Chuvang chuan a pawi kan ti a, helaia kan zipsi awm hi eh kei pawhin ka hmuh hmasak ber chuan tu zipsi nge mawn le ka ti a, an va sil rei e te ka lo ti mai mai a, amaherawh chu a lem a ni tih kha a tirin ka lo hmu ve si lo a. Tichuan khualzin tam tak te pawhin helai zipsi hi thla an lo lak pui ve fo va, ih mawi pawh an ti a. A tak amaw ti kha tam tak an awm a ni. Chuvang chuan a pawi kan ti a, hei ti hian saberek khanina a bawlhhlawh rawn hnawl thlak ho kha hei hetiang hian an awm a, hei heng lung lian tak tak ho te hi a rawn ken thlak a ni a. Chuvang chuanin ih khi mi hnarah khian lawn ngaihna a awm lo a, eh a hnar atang khianin khawi laiah nge a inkhuah khawm ang tih kha a kan hre bik lo a ni. Chuvang chuan keimah nina kan tih theih bak thil a ni a, hetiang hian gypsy awmna lai kha a chhe ta vek mai a, uiawm kan ti a, eh kan khawtlang hruaitu ten an han ngaihtuah ang a, ah gypsy tho te pawh dintir leh theih dan kawng te pawh a awm turah ngai ta ila. A kum 2024 KTP General Conference thlenna tur atan ah mikhual hip thei tur te pawh a ni thei awm e. Chung atan te pawh chuan inbuatsaihna tur tha zawk Pathian ina min siam sak a nih te pawh ngai ta ila. Ah mihring thi leh hliam te eh khatiang chhiatna rapthlak ang tak tak kha chu a thleng lem lo a ni. A thlirtu te he ka channel hi min lo share sak a a min lo subscribe sak zel turin kan ngen cheu a ah kan video te min lo thlir sak avangin lawmthu kan sawi bawk a ni e ka lawm e.